kumsang ni somni pahni January thla khan mi pakhat bucket style lukhum khuma sunglass wale scarf pahni keng hi private clinic pakhata hian aluta he clinic hi waipahu Hawaii omni in second somni pariat nuwa chon chu pa cho akal liam vele tamaya ma se helai hmuna hian kum somni pasari mi jon ta ko hora chu thia char ani tatlat maile he thil thleng a hian fin fia da langhal po atam hle maya CCTV footage atangte silai moruak a hmuna omtele poi khoitu nia rinin alukhum anu chhiat nian lam hanchet phei chuan he khi si chui chawat wata poi khoitu hi manwat om takania ma se he khi si adang dai tlat mai ama a kan thil soitak te khan thil chui po ti ol som om takani lain he hmuna tol thattu hi zon chwa cho a har mai ba ka a thelo omang hiala ngai ani tlat maya voina kan khisen hautur hi misang sang makti ani mai pialama rin lo lam dei atanga thil thleng ani awangin clear tu te mitle beng ati taile nge kan be sei ani ole tun chuma thil thleng hi Hawaii a thil thleng niin atira alandan mai a chuan chui cho ol sam tak tura rin in fin fiana po athanim takno chiani a ma se hunaliama heng fin fiana te hi adik ngem ti chu a chui tu te lu ti haitu ni in an thil ria chawma sakte chu an jing hlel na sapyaw maya nima sila atira thil thlandan nia an hriat po chu a hnuwa chuan ani le talo emoni ti te an ngai to pha hial ni ome te chon chu khes ngai nom tak chu I han thler chun zom zel don ti ang wai pahu khopui hi Honolulu state chunga omni in Hawaii marlama tuipui kama omve thoni a Pearl Harbor tanga hlelaute ni in siat po a har to lem lawa hun masalama chuan fuchina na manchi ni in tuna ero chuan mi singli vel an khosave meka heta tang hian mun nom tak tak te po reilo te kalbak ani hlom me ulo te chuan January ni som pathum kumsa ni somni pahni chu ninga ni ni in hemini hian oi pahuwa chuan khwa thaphian maya tin boruak po alum lam ni in vandum pol alang ut maya te chuan hemini jing daria ta hian lili to ko horai chuan akara chokin afapa zona cho ve en fia tuma afapa zon ta ko hora hi kumsomli pasari mi ni in ani hian oi pahuwa hian ama polin clinic a en kolve meka he a clinic en kol hi acupuncture lam zu zuya en kol ni in zona hian oi pahuwa hian kumsom thum don lai he asum don hi alo en kol to nge ani hetia anu ina han en fia aduna chanpo hi amani tlaya zona hian anu hena ama chame siam nge so atum thu alo shela ma se aron kal theisi lo awangin le abyak themai lo awangin zona cho ve en chiang turin a chuak mi kalo ni a te chuan lili chuan afapa clinic hona cho wathleng har lovin a clinic bul abathlen chuan abula afapa takwar cho alowin hu nge a lili chu clinic nunglama tang chuan lutin hei hi kongka ain kal lo wangani a kongka malam chu tharuk don lal chena in kal do thungin hemi awang te po hi ni ngei turani clinic nunglama tang chawa an lo thin ni lili in afapa clinic avalu hian afapa chu awamongala ma se afapa chu chhuata chuan thisen luang zui kara hian lo let rangin alu atang chuan thisen chu alo chuak na sa hle boka chu vele lili chuan afapa chu kawhmalin chang tu reng chu anom to der selo emergency number chu call tawatin a the ang chuan ma la ngala ma se lili thlaphang lu tuk chuan engma po asoi tha theme ulo afapa la chu engtin ma atan pui thei to box si lo nen amang ang ta hle maya te chuan John Mintara Honolulu Police Department me chu lili nuwa helai mun thleng ma saber hini in ani hian fin fiana tur nia ngai silai morok chu a mongal maya he silai morok atang hian a silai om chu hre thei bokin hemi hnuwa hian silai morok dang hi pahni a mu bel boka pakhat chu zona taksa hnoi ani in pakhat chu fridge hnunga ani thong ani hengba ka hian autopsy report a chuan zona thina chan chu silaya alua ka ani ti chu report ani a alandan maya po zona chu alua hian voili ai tamma ka ani ti a hria the nge a hetiang ang taka ronga lua in ka na hi chu tumreng wanga ti ani ti po a hria thei zo ko me he mai ba ka hian
poisa zona office a hian dollar sangli vela tam hmu ani a hei wang hian police te chuan ruk tumna awanga twal thana hi thleng ani ring talovin zona thattu hian mimal inkara huatna omawanga a thatta maya an ngaya a che dan la chu rong takle rowa taka chetna ani boxi nen he thil hi police chuan mak anti tak zet ani ber ti chuan zon takohra hian nupui nei lovin fa po ani bok heklawa ama te a ombe kerkerin mihlim thei takania tin chian te po anei tha in anom ve nuala anu nen po hian in zomna an nei tha in a u naw nu fa te mi pa pahni tan puti a thatak ani nge a hei ba ka hian chaw da hian tui fin riat lam nena in kung kai chu nuamati in tui chen te surfing te le longleng khalte chu nuamati ema ti chuan chawna chuan master degree Chinese dam doi lama le acupuncture lama a hmu hnuwa ama clinic hong veli in he a clinic ming hi Tokohura acupuncture healthcare clinic ti in awa nge ti chuan chawna chu a thian ti chuan mi fel tak angin an soi veka a thena chungchanga po hian uitu anga in an chena hmunami ti zong chu a hmong bek ti ila kan sei swal om lave chung a thian tha te chuan zona chu mi fel tak ani thole a thina chuan mitin maina poi an ti tho te chu an soina sa in kong te po an zo hiala chung ama an oina awanga kong zo tu te po chuan zona chu midang te chan pui tu ani thole an khota na thil thatak thlen tu ani thu hi tu po in an soi veka heti lai mekin investigator te po chuan zona chungchang chu an lo chui ve char boka amai ro chu a thian te le a chung te an komna atangin hetianga a chunga ti theile ti du om an om lo thu hi an soi tlat maya hei wang hian investigator te chuan zona hun man dan chu arwang an hmu zana tang khan chuile in zona chuan tu tinge a biak reng ti thlenga zon chhuwa chu an tum le ta a chuta an chui zelna chuan a dawhkana cellphone pahnih chu hmu in pakhat zawk chu network om to lo ni a wifi hmang chawa man thei ni in alandana chawna hian games pakhat Pokemon Go khelna na a man thin thu a thian de chuan an soya tin he game si chawna hian a khelna alari lo ni ti chu a hriat thei boka hei hi a chan po application chu ain honna alari lo wanga lo ni an chui zelna atanga alandanin arwang an hmu ma tlai lam dar nga lem ni somli vela khan hon ani tho tar lam ni in heta a hon hnu hian dar riat lem ni somli panga thleng a thok chara ma se phone battery ina atlin tola awangin a thi ni in alang ta boka he game si chona hian a khel char nge ni anga he games a khelai hian ama hi tha ani ta zok ti so investigator te rel te boy tu pakhat ani ta a ti chuan investigator ten zona no li an biak na chuan zona nen zanda ruk vela text manga anin biak tho soya heta a biak na hi a phone pa ngai zok khani in anu hena chuan a chame siam chu aron ken saktor tho awashil ani ome ma se kan sha tang khan anu hena vakal talovin a phone a po daruk le mini som parat nu a chuan eng activity ma aom lo khani a chutiang ani ta ka chuan investigator te chuan zona mobile phone nun chin chu chin chial in heti hun lai vela zona clinic bula CCTV footage te chu rin hil tur tu emo an sha the takin an la khom ta veka chuta CCTV footage a chuan daruk rik ma minute thum la oma pick up truck pakhat awarong chu fairing to na changa zona clinic pana lo tlan chu hmoni a he truck hi makang reng takin hemi ko thlera hian atlan kwala annu a phei chon abo to dei mai ti chuan hemi hnu hian mi pakhat chu truck atanga ron chokin he pa hian zona clinic lam chu aron panding tonal nala anung lam panga tangin an nge he pa hian lukhum rong war akhum ba ka sunglass tum thatak mai chu abuna chu mai ba ka scarf pahni bat bokin bag okhi akeng tel boka heti hunlai hi daruk le mini som paruk bel ni in zona mobile phone active nan hun ber nen khan a in zul hle maya ti chuan a hnu second samli pariata chuan he pa vek hi lo chhok li in abo ta ngal wanga tuma ani hnu a hian zona no ti lo chu he building a lut emo chhuak emo hi hmu tur anom talo ani
heta hian van nei thlak takin investigator te chuan truck var chu a number plate chu lo hmuman lovin hei hi CCTV thlalak atangkha ani a ti chuan mi thiam ten an ti fian hnuwa digit juk a tir pathum chu letter ni in a hnung lam pathum chu number ani ti an che theita a ma se an sui thei mai lo tlat mai he traka hian ponlama tanga adang lamna han hmu tur kha omlovin a hnung lama engma da ani silawa ma se investigator te tan chuan ma han lakna nai vai tur ber chu he trak hi ani loi si ti chuan police lam chuan trak chui na chu tan ta ngalin Hawaii a hian he tiang pick up truck hi somnga pathum a omani ti an cheta a ti chuan CCTV a an hmu anga truck var ni si kongkhar pali nei chu kumsang ni som pali atanga kumsang ni som paruk bor vela model ani ti chu an hrile ta zela hemi hnu hian investigator te chuan a number plate mil tur chu somnga pathuma chuan zong le in a tir pathum alphabeta in ziak le a hnung lam pathum numbera in ziak te chu an han in le chuan truck somnga pathuma tang hian somnga pahni chu an pai thei ta hlo mai hetia truck an thlia chung hi a boi thlakin hun a hi hle maya police chu in thenin chu truck ni theidan le ni theilo dan chu uluk taka an ngei to ba ka an lo boi puina sa hle a chumi hnuah chuan a bang pakhat chau chu omta in he truck nei tu hi investigator te chuan an zir chiang le a zona hniana local thin pakhat lo ni in ani hi kumsom thum palimi Eric Thompsona an ti chu lo ni a ani hian sum dona hlok ve tok tak nein zona nen hian chutiang anga in nel po chu an ni manglawa tin Eric a hian hun engemoti khan apan ve ani maya ti chuan a high school kalaya abial no chu nopuya nein fano pathum mi ani to bok ani amai ro chu investigator te lam chuan hanrin helna chan tur chu an re theilo tlat mai Eric anga no pangte a chung ko en kol lai mek nein poisoi lo chu atha anrin theilo ba ka anat na te tidam tu tur ber ati hlum mai tur chu an ngai ngam ta che alawa ma se investigator ten zona mobile phone man thin jok an check chuan message sang chong te meu chu alo thun chuak ti she thein hetia a thon chuan hi me che pakhat joyce ti ani a zona hian thakhat chung chau po in joyce ti hena hian message sanga zaruk lai chu alo thon ani ome he me che joyce kan ti hi Joyce Thompson ni in Erica no pui kha alo ni renga an thu in thon vela tangla chuan he mi ti pani hi anin holo ti po a hria thei boka ti chuan an pahni chuan an thalak te po chu lo in thon fobin thalak pa ngai mai po ni lo tlem u chuak deuh thalak le video ba ka message ten ni a he tiang hian chona le Joyce te hi hun engma chen chu an lo in sui ve to ani ome ma se zona thi ma thlasari vela khan in chen le in hei hi achan po Joyce pasal Erican a hria chho wang lo ni a hetia an message tele an thil in thon atang hian zona hi adu masatu zok ani ti po chu a hria thei ta bok ani hengba ka hian investigator te hnu chhuizel na atanga alandanin anin kar hi me thalai hola tanga jurai thla kumsang ni somni pakhat thleng khani a hemi hnuwa hian zona chon Joyce chu anin kar tho chu aya ngit zoka siam tura norfobin ani po chuan lo pum be mai boka ma se a pasal chu a kalsan du lo tho zona chu a shel thung ti chuan zona nen chuan in hmu thau ma se a pasal chu kalsan chu atum lo ve hle maya amai ro chu Joyce chuan zona nena anin kar chuan nakina boina chu ala thlenang ti chu a hlau thin hle a ti chuan July tha Joyce chuan zona hena chuan a pasal Erican anin kar tho chu a hlau thon ang nge ya a hria to tho chu a shilta ani alandana Erica hian na a zin bo hlanin anopui chhuaruk thin tho hi an ina CCTV atang chuan alo hmu thei veka a chhuaruk hun hi jinglam dar khat ni in he thil hria thian Erica chuan anopui chu a chhuwa chhal ngala ti chuan anopui la chuan phat ngai na po a hre to lo zona nena anlo indu na te chu a pasal chu shilta vekin a pasal hena chon zona nena anin kar po chu ti to ngal atum tho te po asoya hei mai ba ka hian a pasal chu ani neina po adu dan dana thil ti turin tho a pe mia bok ani ome Joyce le Eric Thompson ati hi Kalani High School a intongin he high school hi Honolulu chaklam omani a
kumsang ni som pasari January ni som palia khan in nein hemi anin nei ni hi kumsom pathum chung lai anin zoina champha ani nge a ti chuan ani nei na chu tuipui kamlama lomin chendwal tha thanem takte nen an lom hloma chutiang chuan no patuak thar te chu an mania indang ta ngalin waipa huwa tanga minute som thum ve le ka hla chena khwarin an pahni chuan an hlim dun ve hlemaya heti la hian erika chuan college te graduate in heminu lokyan an fama saber chu alo piang zuya hei hi zona thi ma kumhnia thil thleng kha ni nge ti chuan erika te no pa chu polama tanga an landana chuan no pahlim tak ang ni in chung ko tha le tluang tak din an ni ti lo an omom love zona hi engtin tak nge hemi te no pa hian alo in rol ti hi han soi chun som ta mai la erika te no pa chuan naw nei lama har satna an nei ve dewa hei wang tak hian an high school lona an zerte to pakha chuan zona thiam zia te lo shilin alo in hmel sha tira chumi hnu atang chuan zoi se chuan zona chu panta fawin atira nawa nei thenan le anung na ti damnan apan khani a ma se hetia apan hi atira chuan a that pui lem lo thung zoi se chuan naw chu a chhiat ta boka amai ro chu erika chuan an no pa chu zona hian a thei ang angin apui nia a hriat ba ka ani na takpo ani renga tin zona chuan a thiamang tokin zoi se chu enkol ringin chutia anin enkol chhozel taka chuan van nei ni po an lo tung ve ta nge ya ti chuan zoi se chu rai ve ta hlovin tluang taka naw chu pai hnuwa van nei thlak takin naw te mi chemel tha tak chu an nei ta a ma se hetia fa ber an nei hnuwa po hian zoi se chuan zona ne na anin hmu thina chu lati top do chang lovin anin hmu chhun zom reng thin alo ni ti chuan hetianga erika le zoi se te zona nuna anin roldan investigator te na an chat no hian an pahni chuan en thlak bera an nei ta a chu mai ni lovin investigator te chuan zona thi atanga karthum chunga masona an ne eng ang te chu media lama hian an ti dar nga zel boka chata chuan an hming te chu lapong chuak lo ma se zona thina khan rin hlel pahni an nei thu tu soin chung mi pahni zinga me chia le zona chu an lo in kop ve ti te le ami pa jok chu a me che pasal ani thu te chu an soi chun alani ria he mai ba ka an thil soi pakha chu zona thina chu thil thleng thut ang ni lovin ro man fel tak ne na ti ani thu te tin an in le an thil ne ang te chu dap theina le kha ko ta tanga an hmu to thu te le an ma ni ngei po ina attorney an roi thu te an soi tel bok ani he ti lai mekin police chuan an ngei dana chuan erik thum sona khan an in chu a pick up truck war ngei khan tlai lam dar nga le achane vela a chhawsana khamini kha zona thini kha ni nge in an in atanga a in khal chhuak hi highway lama tlanin heta atlana lama hian camera a awm lo awangin a che dan chip char tak chu a hriat thei mai lova chuteng chuan a kalna kong lam le zona clinic konga hian camera po kha a awm mang lo nge ani ome ma se police samina an thil hmu chu a chiang tlat mai si khatia cctv atanga an hre thei ta ka khan erika pick up nge niam ti chu an ngai to ber ni in atlan hun lai ver an han chu chuan investigator te chuan a inrol he ni in an ngai ta mi a chan chu zona clinica lutin atrak a khal kwal vel kha darkar rok bor vel ani a google map atanga han chu chuan erika chhuana highway atanga chhoin zona clinic bolvel chu minute som thuma tanga minute som nga panga tlan ani a chutiang ani chuan darnga li achane vela lo chhuak tan chuan a thlen hun po ani ve om reng boka heta pickup truck war kan soi hi waipa hu districta camera a thla alo in lak masak bel na chu darnga le minute som nga pasari ni in hei hi erikan an in a chhuasan hunen khan a in milde che mai hei ba ka hian an thet omte camera atangin erika chu an ina atakin tlai lamda ruk le min somni pasari vela ein khalu le ti hriat thei ani ta boka heta investigator te ngai dan chuan hetia an ina ale le hian erika hian atak le ama thil kol laya fin fian om thei om ang zong zong ta chu ati bo vek ani an jinga le chuan chak ada fel hnu dar kar khat aliam hnu hian erika te in hnung lama chuan thil hal ti hriat tak hian engna sa tak hi alang boka hei hian minute nga vel bor chu hun oin chutia al hnuwa chuan erika hian an in chu a chhawsan le a
he mi tum hi chuan Erika chaka po anung lama thil bom lian tak hi alo lang ve ta a hei hi manroi vel da na thin ni in atira kha chuan Erika chaka hian alang mi alawa le chuan investigator tina an sei to angin dan ang thlapin Erika te in chu police chuan an han dapa ma se an dapna chuan Erika emo Joyce emo chu zona thin a in nam noi anin anga han ti chang tor fin fiana chu engma an hmulo tlat maya amai ro chu hetiang anga fin fiana chiang tak an hmulo na po hian thil chiang tak ni si lo le ngai zam mai thelo ang hi alo om ve hlau thina chungjinga chuan Erika te huana hulbero chunga bucket om chu hmu ni in he thil pahni hi halna ni om takin alo ut nuang maya engi motak chu hnai vai taka hala om ti chu an re theita ani he mai helani lo Erika te in atang hian silai lam chu register thlap som pahni lai hi alo om boka heng hi anei tu dik tak po Eric Thompson angei kha ni in police chuan heng silai te hi an lak sak ngal pata ti chuan heng silai so pahni mai ba ka hian Erika chuan silai pahni dang register lo chu alo kol reng maya chu mai lani lo Erican silai kol singa hian investigator ten chona thana ningi tura anrin ang silai chu pahni lai hi alo omani ome ma se investigator lam chuan heng silai pahni hi chu twal thatu ina ahman ani thelawang ti in an soile a chumi wang chuan khamizan veka Erika chhuwa khan ahman robom alo hona khan eng tak nge omang ti so an ngei to na tikal thui tu ani ta a ye chuan police sam chuan in dap thate ve ma se thil dang lian thambak chu an hmota mai lawa amai ro chu thil pakhat an hmu chu zona thana na an man ang silai mu chu sang chuang ve lai chu Erika hian alo kol reng mai chu vele investigator te chuan fin fiana pakhat Eric Thompson a thiam lo chan tir lo tu emo thiam lo chan tir tu tor om ni in an sheta a tin lukhum eng lampang zona thatu nia rinin in chunga alu le achwa dona akhum kha ani a he pa hian he alukhum khum chung hian kongpui chu kanin hetia akana lama hian alkhum chu a thlauta a ma se a thlautu la chuan ngai sak chhun som tamya lavin ti luina thlau ang hialin angai theya te chuan chu lukhum chu kongpuya chuwa mi sombel omin chumi hnuwa chuan kongkal pakhat hian lukhum chu aran chhar hnu chuan akal tanal nal boka he lukhum chhar tu hi chui zui ni le in mani in po nei lo wak vai hi lo ni a lukhum chu akhum be sok hnuwa abuk te thlen chuan a khaya chumi hnuwa chuan akhum le tamia lo bok ani te chuan investigator te chuan lukhum chu forensic lami thiam te ruain an indik tir le a chuta chuan samthim le fiber lo om chu hmu in chungta chu Eric Thompson a DNA nen chuan en mil vek ani a heta tang hian Erika chu he boina hian in thiar fi hlim thei bik ani lo ti chu lang le zolin chu chu achan po a DNA tang hian amo phurtu bera alang chhawta tlat mai te chuan police chuan January ni som pali kum sang ni som ni pani kuma khan manzuin chuta chuan thu boy chen hi an siam sak zuya chu ba ka twal thana na ahman rahman ni om tak local chu register lawa alo lo om boko wangin chu chuan a case so a ti result ta hle maya amai ro chu Erika chuan a torni to chu lo be thlap to in ani nin hian dollar mak to doi khat nin anin rem siam nge nge a chu a torni chuan theitop chho sakin Erican he boina hian hiam lo na ani lo sia chu lantir atum na sa hle maya te chuan chal chu July thla kum sa ni somni pathuma khan tan ni in rorel tulam chuan poi khoi tu ina athil ti chan chu anril ruwa lian ber ni in Joyce le John te in ngai zona le tuala thadan kalmang shrim shrim chuan anril ro chu alwana hle maya chulawa khatia aluwa tak voili la ya ka wang khan rap thlak an ti ni ngei turani hei hi thinrin na so chuak re hlei thelawina a thlen ni in an ngai me bok ani chu tirwal chuan Erika te no pali an chungkwa chu mi ten him takanga an ngei dan chu an za sak beu thung som thum pali mi lek ni chunga mani kot koya e zong chu atan a thale maya ma se arukin alona saphian angin an ngai ti chu an thu soida na tang hian a cheng chhotan ta ani police te na chhezel na atanga alandana Erika hi patai matak ni in kan soita kang khan ama sum do na bultanin abein sa hle maya he wangti po hi anima na poisa po chu alo khol sa beu mai
heng a poisa khol sa atang hian in dollar mak ta doi ni vela ro pui chu adin the hiala ma se anu pui joi sile zona te in kara thil la om ti a hriat khan joi se chu ain puan tira he mai po hi la du tok lawin achung te hniana ngei dam chu awadil tir hial bok ani ti chuan an chal na a prosecutor chuan direct message sanga zaruk lai zona le joi se tin anin thon ton na chu soin heng an thil in thon ton singa hian zamo rong kai lampo atam phian thu te ba ka chung message te atang chuan thil tam tak an hria the anin ring hle boka te chuan prosecutor na a sezel dan chuan chung message te chu erika hian alo man photo a voi khat mai po ni lo voi ni voi thum voi li thlangin angai dam thei bik lo alo ni te chuan hetiang taka anon ti boi to nia angai chu zona hi ani a anopui ama hmangai tu khan midang adu tlat mai boxi chumi wang chuan erika chuan zona dam chung chuan ha dam theidonin ain shetalo anima na zona thator chuan rop manna chu asiam ta ni na langa te chuan zona chu thi pha ta ngein hetiang hian anno panuna tang hian ada pota chu ni a ma se erika hian athil ti swal te kha thop a han tum ya na in police te thane maina awangin athil ti tum chu a hlotling zo talo ani ti in prosecutor chuan chal na hian a sei ta bok ani heti lai mekin erika attorney ve thung chuan case thataka kalai chu erika tia an handa ngo chu a om lo an ti thu seya chu ba ka zona po kha an thil soidana khan mi filfam kim anga an chwa thu te a sei ve tlat maya chu mai ni lovin zona hian joyce ni na anin ngai zon ang tho hian midang po alo ngai zong ve to thowa arin thu te soin erika attorney te chuan he an ngai dan hi ko ta chuan an han thlen ni a chuta chuan zona thian te chu thushe tu angin an han chang hloma chungte chang chuan zona chuan a hna ne na in kalrem tirin pasal then emo mi no puite emo chu alo be fo ni oma he mai ba ka hian zona hian thil chin chalo tak nein chu chu poisa a khelna sa thin thu te chu an sei ba ka zona office a poisa dollar sangli lo ompo kha zonan poisa a khela tanga a hlo alo ni reng maya chu mai ba ka zona chet vel dan hi mumal taka chuya om lo tho erika attorney hian a sei bok ani te chuan angai zong chung changa po erika attorney chuan zona chu me chelom le midang ti ta kher alo biak thin thu te a sei boka he ba ka hian message sang ni lai chu me chedang a biak na ani thu te soin heng a message te po hi chui zui ani lo thu te a soya miril rotina zonga anun le nun lo chu a sei tum ani bermai chu mai ni lovin erika attorney hian zona kha erikan a tha lo thu hi a sei piak piak maya soita kang khan zona khan me chia pasal nei lai te chu a na chhon lam hian a bi fawa henga biak ta zinga pakha chu John D Marco no pui ni in John D Marco chu ko ta chuan ko ani a ani po hi thushe tu atang he nge bok ani ti chuan ani po ina a soidan chuan ano pui hlui ni ta ne na ani ti thiam lo tan na po zona clinic an pana tanga ani thole ani nei na po chu a ke chatangi nge ni na soya ma se damar ko chuan no pui dang te nei tu in anon chu athara aman to thote soin heiwang ta khian zona chu han ho zuina ani lo thu soi thung heiba ka hian se chun som le in zona kha an fanota na pa ang hela poimo ani thu soya achan po anno pa in chena chung chang vela an fon om na tor an boi pui chung zong hian zona chuan alo ngai to thin sia tho asoi tel ta bok ani amai ro chu hetila hian prosecutor lam chuan erika che dan chu roba tak ani thote anno sein sa hle maya ma se erika attorney ve thong chuan chu thu chu a thlop lo lam ni lovin erika ril ro ang pu hi an tam thote asoya heiba ka hian erika lam chuan midang ko tor nei le in chu pa chu dalfue te ani a ani po hi zona awanga a kopui ne na in chen be thoni in atira dala hi police sampu in rin hel lisa anda hiala ma se ama in ve na to thatok tak ani wangle zona thina chana khan ama ne na in kung kaina engma ani lo wangin an bo zui chun som le talo alo ni a amai ro chu dala hian ko ta chuan police ne na anin biak don hian a mobile a thil chen khate chu a delete ngei thole zona thini ne na in zom na an nei siro wangin kot lamina an ko po chu mak ati thote a soi hial bok ani ti chuan John Damar ko le darli te chuan an thil shet ang ang le
an thil to nang chu ko da chon thatakin an thlen ta a an pahnih chuan zona thina khan in nam toina engma an nei lo zia chu ko chon hrita bokin atir lama ero kha chuan thinrimin zona chunga chuan riru chhia te po an han pu viau kha ni a ma se heti la hian erika chuan thulo rol vel in anupui joy sile zona te an lo in kop ti a hriat khan damar ko le darli te riru put dan che chuan ariru a om thu chu a soi vele tlat mai heta erika na soidan chuan zona kha an no panaw ne inkara har satna an ne wanga an pan thu soin chutia an pan ta ka chuan zona chuan alo tan pui thaviau mai ni na soya ma se anupui nen in kung kaina an lo nei ta ka chuan erika chuan mak ati hle maya anupui ina tanga a chhuwa ro ka hmu te chuan erika chuan anupui soifia na chu angai thla theilo ani rongot mai ani ti chuan erikan kota soidan chuan he thil thlenga anupui apabiak chuan anupui hina chuan khoyangi akal don ti le an fanu omna bak chu zo tor po a hriat lo thu soin a thinrim em thu a soya chu mai baka zona khan fa an nei thena na pui ani maya engwanga chu tiang zonga chunzom tamai nge ani ti chu aril rulo atu ber ani thu a soita bok ani hengba ka hian erika chon soi chunzom le in anupui le zona inkar a hriat tir khan a thinrim hle ni na soya zona chu amo pu ber ani lo theilo sui sak hrep adu thu te a soi hial boka ma se alo re no chuan aril ro pot mang chuan zona chu alungai tir arin lo thu le til engpo ti se an din hmun chu ati zeom donin a hrilau ta tlat maya chu mai ni lovin zona khan a thil tia khan aril ru lam aron don pui lo ti chu a hri cheng hle boka chu wang chuan engtin po ma han la se omzia aneya a hriat tak lo awangin anupui hnena a soi bak chu englang wak a soi lo ni in a soi ta bok ani hengba ka hian erika chuan zona thinia pick up war oipa hu kho atlan bel chu ama lir thei ani lo tia tangko in zona thatu anga in pona phe chu a phana saviau maya ma se investigator lam chuan erika chu zona chi sang sang le so tengin finfiana anni ang de chu ko ta chuan an phorzel boka heba ka hian a motor chel vel dan te chu soipuin erika po chon chon lam tor chu alo nei be zel thawa cctv footage a khan tlai lam dar nga lemin somhnia a chhuaka zandar sombora akar chu mole kha ania erika chuan a chhuadan chungchang chu hetiang hian a seithung ama sazoka a chhuana chan chu erika chuan hnoma pai thule anin sakna chak hlui chedo tak tak te chu paitora a chhuwa thu soya chumi hnuwa a chhuwa nu nun na san chu soi chun som le ngalin hemi tuma hi chuan dora e tora lam thule poisa faya a lei thote a soi ta boka ma se heta thil mak ve tak mai chu video in heng erikan a soi hun lai te hi han en le tur kha alo ommi alo kha ni ome cctv footage chu thushan ni se a thil leina ati vela po khan record engma chu alo ommi alawa tin a thil soi ati lai tu ma mutu anom heklo te chon prosecutor lam chuan roki heiwara chu ko ta chon ko vel in ani hi hnom pain a an security guard ani a ma se ani hian erikan hnom a paini nia an soini khan a hna a tho thule erika chu ama po ala hmu ngai mi alo thote asoya chu ba ka roki sizel dan chuan erikan brika paini nia a soi chu an hnom paina hmuna chuan pai phal ani lo thu a soi boka ma se chumi hmuna ron kal nom ron pai thin te chu a hriat vek lo thin thu a soi thung a boy thin ema wangin erika chu a hmunge hmulo a chen bik lo thu chu a soi ta bok ani a mai ro chu prosecutor lam chuan erika tak ina tanga a chwa ma sak zok khan a hnunga eng brik ma an hmulo vele tlat maya hei wang hian prosecutor lam chuan erika te huan lama minute nga borvel thil hal ni om tak chu engi ani che chu an han zot ya chuta erika chuan chu thil chu hal moi ani thole a fano chu a en tir thin thote asoya heba ka hian erika tornia chuan an mani na tangin tiang kang meilama mithiam an ti chu an kolia ani hian erika tu se chu adik the arin thu asoi bok ani amai ro chu investigator dena thilan chhuizel na alan dan chuan zona games khella ngei po kha a thi nu khan ala in khel reng angin ala in tar lang tlat maya hemia po hian thil fel hel deuh chu a om ti chu alang reng mei heti lai mi kin joy se chuan engma ko da chuan soi chu anei ve mi alo boka zona non in thop chu hailan ni in
Erika do soila chu an hain sabok nen jury te chuan ni thum lai thil om dan chu an soi ho ta hiala hemi hnuah hian thutluk na nei the tangi ngi in judge Paul Unga chuan Erika case chu en that le turin apuang ta a jury te jinga chuan mi pakwain Erika chu thiam lo an chantira pathumin chui thase ni turin an ti thung le chuan jury te jinga po chuan prosecutor lamin finfiana an the chho chu thil fel lo ti tok an lo om le zel box si nen social media lama thil soi tam ma lu tok apoi zia te po an soi ta bok ani ti chuan trele chu October thlakum sang ni somni pathum tur khan an ruat ya ma se he khi si tun thlenga en non alani lo thung ani